Hei voinia hian member private resolution ZPM sarkar in Mizoram taran hat hokte hi alomom kan ti hi soiturin resolution ran puluta private resolution ran puluta amara chu heta hemi resolution LOB atanga kan motang khan karil ro om chu ke mani tan chuan avalomom love ti kalauti lelama chuan apulutu hian number 1 akal danin kan kalveng lok nge sem policy hi kan mang velawang ti khat sem policy kan mang velawang antia sem policy an man la uwang ani hi dampa by election a hian an chaklo amaro chu kha ha kan soizaw de hlekanga ZPM founder te kha hei min tia mangen min ti si lawa min pe si lawa chuan kan do thi kan soi kan se kan unauten hetiang hian shil turin min tia do ha kan soi jinglu tuka an mani soidani chu kan soi chuma pu chairman khami wang khan MNF an luta MNF kan chaphani e chuanin ale le peka agriculture lama khan kan kalanga agriculture hi transformation an nei an tia amara chu transformation kha engtinge kunna thoktu te hi anmang angani ni kumlawa phei chuan shal turan nei lo so thing te mun phia te engtinge kunna thoktu te hi engtinge nge transformation engtinge nge om atam jok chu shal nge ni shal tur khan nei lo ni chu chuwang chuan anmang anga tun kum phei chu nge ni mun phia hi engma an thar chhuak lo anmang anglu tok shal tur nei lo kha nikum angen an neyang ti han thlawa chuwang chuan kan keini tan chuan ZPM sarkar hi nge ni lom kan ti lo ni chu apathumna hian health sector kharon soya health sector lama khan health sector ka son kan soita ka chuan hemi kaltlangin February ni som pathuma hian multi speciality clinic free clinic kan neya anchunga IMA te an team te chunga lom thu hei po hi ZPM sarkarin kan sarkarin min ti saktei lo tinge in soi main kan soi khal chu ni chu chuan anchunga lom thu ka soi ni multi speciality doctor role mi somnga doctor somnga role in hota thlabunga min nei puya chu an hemi kaltlang hian anchunga lom thu ka soi du chuanin health sector tho khan amapon health sector Mizoram Universal Healthcare Scheme aming kha danglama nimaya tunma po khan sarkar ma sapon healthcare scheme chu lo om to 2008 khan lo om dei to ni ming thla khan nimaya mar chu Mizoram Universal Healthcare Scheme a hian aman kha lo to be kha ani sang ni zanga tang khana tana mar chu sarkar ma sa kha chan kha ai hiam kha lo ni ta ni so wa chan kan lom thei lo ni chu chuan education sector a hian kan lenga education sector a hian impact anei aronti education sector a hian impact anei tinge ni o karil ro hian aron lang chu sarkar ma sa in school engi moza khalo upgrade ta khami upgrade kha tun sarkar hian a revoke ani tam tak khalo revoke chu engtinge impact anei ti ha nge ni zirtir tu te chu nation builders an dia an za omna mi puya hian nge ni an khongai thlak an nuizatin an siamani kha tun sarkarin chuwang chuan engtinge impact anei thei o ti karel ro aron langa chuanin tun sarkar hi khami abit takin khami education upgradation chungchang kha tizat school signboard te po lo tar to te kha sil te pon siam thlap to khang te kha an lo revoke te kha aza thlak ro dok mi puya chuan nge ni an mani khwa ti khan nge tinge heti han omle tak ti kha an nui za khan thlo ani chu an khongai thlak ro tuk chuwan chuan ZPM sarkar hi chu engtinge ka fak theng o ti karil ro ron lang chuan le peka hian road construction soitur chu tam khop mai tlep te kan touch lekani road construction a hian tuna hian ni hei kong thra hi chu 2 point kan loma kan mamwa amara chu
tuna aizol khopuya ro kong an siam hi nge ka she diklo nge chu ka shelawa an soidana chuan khoi sumatang man chu nge ka shelawa mar chu keima shat dana chuan ATL road ama World Bank road an lo siam laya khami security and deposita an interest ne an lak chwa tanga khami fana tanga siam ani ti khan ka shia chu an mani sarkar chu ni mi alawang ATL road an siam na ma de to kha sarkar ma sa te hey kumenge mozat congress te an lo sarkar to MNF te an lo sarkar to an mani nge ni da khom khata tang khan interest atanga an nge ni an siam chwa khan nilom ni tien ka shia da na chon chu diang chu ni e tin chuma chon sarkar hian an mani poisa lo siam ani lawang ti hak karing tla de chu karing ti kan ni chu ole chuanin tun sarkar hian sarkar ma sa ta hi pu hi asha tu ka hi nge niang o leiba kan rule sak hi anti fauchina leiba rule sak hi chu tu po sarkar se le peka 2028 a hian MNF in kan sarkar pon ni sila kan sarkar pon tuna leiba tuna inglo hi kan puk nge ni kan rule tur ani mai hei chu universal truth ani lom ni ti kha ka soidu chu wang chuan heng hi chu nge ani kan ti tur vek tu pon sarkar se i congress in an sarkara ti khan an tla le peka MNF an sarkara kha khan an ti zui zel ti khan ka ngai ka sha dan chuan chu tiang chun chu wang chuanin rule sakti hi chu adik lo mani chu ka lo ti dewa chuan basic ka kan kal lo kang bu fai hi soilo hi ka tuma ma se soilo thailo in kom bu fai hi lo tun ma in sarkar ma sapon kezia hei kadvar kezia som panga in an lo la thina khang po kha mi har sa tak te nge ni khul thailo kha no mani mara chu tu sarkar hian som thumin an lo tipung le chu nge ni lom na turum hei chu lom tur ka shilo re achan chu khami pia lama khan nge ni kezia som panga rul thailo lain som thumma intingen rul theyang chu mo achan chu hei ti han an rule nge ni rule ka ti zia chu khul ti na ni chu ka sei swal pu chairman chuanin an khul theilawa chuan an lom lo ni mi pu hi an mang ang lutuk achan chu nge ni mir theite te BPL ka ta leng lo te an omnol ani kha wang khan APL mi te po hi mir thei tam tak an omani chu pus chairman chuanin khami piala ma khan retailer ho an khong ai thlak le zwal retailer ho hi tun ma chuan bu 5 bag kha nge ni an pe ngai lo nge ni khami an bu 5 khulna a bag kha an be arwa kha an pelet ngai lo ni tuna hi chuan tu sarkar a hian bu 5 bag kha arwa kha pek let lo chuan pakhata hian man choin ti khan man kha an choi thri ni kha chuwan chuan enge mo lom na turum omang le bu 5 bag man bu 5 bag a then chu hei a thler ten oma kha nga thler an hu zo lo te kha anwa pedonin I an pek theilo chuan aman khan choi nga an choi kha ngai do ani chuwan chuan lom tu ri ka shawak lo ni keima hian keima bi ka hi chuanin chuan digitization an tile digitization e-file heng vel hi chu Mizoram chawani lawa khovel pumpui in thak change ani tu po sarkar se hei chu ti nge ngai don lo chuwan chuan hei chu factor bik omami ti ka soi du ni chu chuan pi chia po soi tur tambai nakina dima na kan la soi don ya ole chu ni ro se pu chairman kalome